lengai thatu te chibai le vekule tunchuma chuan lalfanu mel thatak Rosie le amangai chanchin ngai nom tak mai chu kalo chiar do nani man lai hian lalram pakhata chuan lalfanu mel thatak mai Rosie chu a oma anu le pa te chuan a himna tura an ngai tu ema wangin lal in bangpon lama chuan a chua phalani lawa nilengin a in khung reng mai ani chu wangin lalfanu Rosie chu akwa a harin pon lam boru a khan hip ve te chu achak em thina lal in pon lam khovel chu eng tiang takamoi nge nyang le kawan hu ve chak tak em ti in angai tu aneu neu thina ma se uluk taka vena ni wangin atan chua ngai na a si lawani chutiang chu adin munani mai ba ka chuan lalfanu Rosie chuan amanun nge ya po thutluk na asiam ve theilawa anu le pa te chuan apasal tur thleng po ina an lo hual saka an chen omlal ram hausa tak mai nos lal papa chu Rosie pasalatan an lo soirem der mayani chu thila chuan lom tur nge lom lo tur po Rosie chuan a she thiam lawa a in ngai tu ana se ema hetiang hian thil engkim hi a thleng zel do na mi o minus lal rama pasal nei turin kakal don chunia fate nein nuam satakin ka khosadon ti na mi niang chu hlimna chu ani mai lovem ni ma se enga tinge thil engkim a thaviau chung si hian ka khuwa a har em si le atia long bathara tang chuan a han hoi chuaka tuipuya tanga sanga an lo in per chuak te chu a thlira mu nomati ema an van dom te lul heta hian local te uti in sanga te chu abia a hlim awang chuan film khurna chang shelovin atladon tamaya ma se tu emo hian a hnung lama tang chuan abana aron chel man ta hlau mai ani Rosie au thom sha chuan anu le pa te po chu an lo tlan thuaya lal chuan engthil nge ni ivan chaltlai ve lalfanu chunga engtin nge thil thaloti itum ngam jok veng tu te u man ro u ati ngal tun tu na lalnu chuan Rose ani hian ti na che atumem ni alo ti ve boka Rosie chuan kapa ingai angkha ani mi alavania ka infiam na lama ka film khur tok lawa wangin tuipuya katla lekleka ama hian minron chan chuak zo kalum atia tlangwa hne na chuan anun na chan hima wangin lom thu ashil ngala ti chuan tlangwa chu lal hne na chuan a in mel sha tira lalber je ka kania he longa na thok tu hi kani helai mun hi ka kalpel don lain lalfanu longa changa atla tur hi mu in ka chan him tamayani khongai takin in poi ka soyani chuan min ngai dam ro atia lal chuan lalfanui lo chan him chu itan mal somna ni chu ole acha tuna chuan ikal thei tu ang atia long na thuk tu tlangwal chu an kal santani chumi tu ka chuan je ka chu long bathlara a hoi kwal vela abula chuan lalfanu Rosie chu local ve in abia chibaile nimina wang khan lom thu shil non le che ka duni atia je ka chuan lom thu min shilangai to hlenem ke ang chia hlo ve mai hian ka chan chuak thei che kha ka tan mal somna ni mai ba ka kamo phurna ve renga lom ti in alo changa lalfanu Rosie chuan tuna tang chuan Rosie ti amin ko to turin ka du che ni lalfanu ti in min ko to ngai swang che atia chutarang chuan Rosie chuan je ka chu angai na chan ta hle maya he tlangwal anga mi hip na nga hi kalatung ngai mi alawani abula ka hi chuan khovel hi amoi zual suting ka sia ti in angai tu aneu newa chumini tang chuan je ka mutur chuan akal ta zia an pani chuan anin po sotin an hlim dun ema zoin anin mangai ton tani je ka chuan thlo idu ti in Rosie chu azota Rosie chuan thlo mo chu kan ti thei donem ni alo ti wata je ka chuan o theite reng mai min lo zui ro le ti pa in Rosie chu akaya long mora chuan tin puin mai me ching turin ashil ta ani Rosie chuan khunge kan jek ka hlaute mai ania ati chula je ka chuan lungai chu
lauma ta che min ring lovem ni ole a thaveke imi thanmeng to te le atia Rose chuan muang changin ami chu a hanmenga awan nuam tak em jek kan thlok tak tak ani hi ti in lim takin a au chul mayani chutia an pahni anom dun lai chu Rose pachal hual Martina chia hlo chuan lo mu in apu hne na shil turin atlan ve ngala chu thu chu Martina na lo sha chuan a thinjim em a Rose nu le pa mu turin akal ngala lal chuan Martin heta hian engei ron ti don ti in alo zota Martin a chuan lal ber lal fanu Rose le long na thok tu je ka chu ni tin anin mu thin ni in mi ten an soyani chu thu dik ani le ni lo ifin fia theyangem ti in lal hne na chuan asoya lal nu chuan je kamu ani te chu long na thok tu ve mai ni in Rose lo chan chuak tu kha ani a thil hria chual pal mai aniang ngai thalo du chu alo ti a Martin a chuan lal nu za keipo in chu tiang chu ni che ka ti khop mai ma che lal fanu chu lo en thlave de ula a that ka ring atile a lal chuan ole lungai lola kalo ngai vin ve don nia ati a ti chuan Martin a chu apin dan lama chuan ngai thatakin akir le tani chumi hnu loka chuan Rose po alo thleng ve chi a anu le pa te mel a mu chuan a hlim mel chu topin a phudeu zoka han en mai po chuan an lung oi lo ti chu a hria hle ani Rose mel a mu rual chuan lal chuan khongei kal alo ti vin hlura Rose chuan khamini a min chan hima wang khan je ka hne na lum thu jil turin ka kalani ti in a changa lal nu chuan a chan chuak che kha atan mal somna ani zo ka sin chu wangin lum thu isila tul reng lo chuan hei hi I mu to berna ni turani isiamo alo ti ve boka anu le pa te thu soi chuan Rose chu a thong em a ma che a hanti don dek ka lal chuan engma soi tur to lo lal fanu ini angin ini na milin I khosa turani tu na tang chuan ani kha I mu karem ti to lawani chu shirengang che ti in Rose chu ashila abe se lo tak thil thlenga wang chuan Rose chu alungai hle ani chuti lai chuan je kan lungpin dan pakhat akal pel don lai takin Rose pasal tur Martina le a thui shwai an lo ti lai chu amu fo a an thu soi chu angai thlaru tani Martina thui shwai chuan Martin hne na chuan thil engemo alo soi me ka boss tuna changa ni re lo te a hian kan chuan na long hian lungchol hmuna a thleng to dona kan man mo lo chuan thil engkim hailan ani vek don ani atia Martin a chuan thlamwang takin omro a hun dik tak alo thlen huna chuan kan chimai don alum kan ruang man anga thil akal tuang lo palani po in kan buaina chen felnan hengun nam hi kan nei thawalom lungai na tura omlove ti pa in ngun nam chu a han le kanga abana ta tu chu chiang takin alo lang ta ani chu ta tu chu a mu chuan je ka chu a phu zoka chu ta tu chu a zia chu Martina hiral papa ni mi alo ti na ni mo ani chu ka ring hlel reng ani Rose ka shil thuaya ngai ti pa in atlan ngala amhan mo wang chuan abula thil injem chu sutlo palin athom chu Martina le a thui shwai chuan an lo shiat pha ta ani an thu soi lo ngai tharu tu an omani ti sha in Martina chuan zui thwai turin a thui shwai chu a shila je kan Rose bula thlen chuan a thu sha chu a shil ngal zunga Rose man mo ngai ani lo chuan kan vai hian buaina lian tak kan tok mayang ti asoin Rose ban chu achela tlan chiat pui nga la tuma Rose chuan jek eng thil nge moi soile eng wangin nge buaina kan tu ang ti in angai na shelo ti sha takin alo zota jeka chuan Rose Martina hilal papa ni lawani ti keima nge in ka muni ani su long zuam mang alo ni zo ka lom he longa hausak na zong hi lak tumin ruwa man na asiam me kani
ati a chu thu chu ria chuan Rosie chu a phu zoka engtin mu engtin nge chu tiang chu ni thei ti in che ka chu azota je ka chuan Martin ali athurwal puite thu soi angai thlak ruk thu le chu longa thil hlu zong zong te ruk tuma ruwa man an siam dan te chu a hril ta vekani chuti lai chuan Martin ali ami te chuan chulai hmun chu an ron thlenga heta hian ani moi lo om ruk rupa tuna chuan kalaka tang hian itlan bo thei to lawang ti pa in Martin a chuan aron pan hnaya veng tu te chu thu pe in je ka chu aman tir ta ni Rosie chuan Martin engthil nge moi ti le engwangin nge chan om lovin ani hi iman ngota ti in shil hai takin alo zota Rosie lampan chuan Martin a chu in ti thei taka kalin anhena chuan heti hian a soya he pa hi chan om lawamana min ngai ni pe hle mai lalfanu I pasal ni mai tur hi chete talin min ring vela mole he pa hi kapin dana lo lutin kathil ru katumachin heta hian mitalo mutu ngei po anom ve ni ti asoin veng tu pakhat chu a han mit mei chewa veng tu chuan ni e adikalom a hun taka lo muhlau lovila chuan pin dana thil hlu zong zong te alavek nge yang alo ti a do chiang takan pu wang chuan je ka chu a thin rim em a nilo nangni hi long suam mang in ni zo kani thudik hi thup tum du su tuna chuan in ni na dik tak hi ka she to ni atia je ka tu soi chuan Martin a chu ati hlau thong ta hle a kanupui tur du tak mi rin tur le tur lo ithiar thia manga yani ani lo chuan I top na tur chu a hlim om lo hle don ania ti in ashila chumi nu chuan Rosie chu anu le pa pindana kir le in je ka chanpui tur le Martin abuma om lo turin anu le pa chu angena ama ero chu anu le pa te chuan athu soi chu an lo ngai poimo lovin an lo oi sak du mia lawani Rosie chuan kanu kapa enga tinge min rin du mia lo le je ka hian ti sual nei lovin diklo takapu ani zo kani mirin takania sin Martin a zo khi long swam mangani lom ti in apa hne na chuan asoya lal chuan Rose khatiang thu om zinei lo kha soi reng lo te kha long mi khan ati a zo to che ni hi hriat pui tu po mitam takan om lain engwangin nge ani chu ilarin tlat the zo ati a apa chuan chutiang chuan soima se Rosie chu je ka hum him the nan ala tang ve changa achan chu mo kapa veng tu te khan Martin a kha athil swal tia khan an pui mia walom je kale in fanu hi min ring jok turani ti in lal hne na chuan a soi le a ma se anu le pa te chuan athu soi chu an oi sak du chuang lawani apin dana kir le hnu chuan Rosie chuan achung kwa ba ka je kale Martin a chungchang chu angai tu aneu newa Martin ati ang mishing bula adam chung hun han man chu ngai ngam thei lovin je ka chan chuak turin aril ru asiam felta ni ti chuan a huai sin na zong zong som khomin apin dan tuk vera a wai thla a ngun nam nen je ka tan na lampan chuan akal ngala tan in kal na chu ti chia in je ka chu a hruai chuak ta ani je ka chuan Rosie hne na chuan helai hmun atang hian kan chua thuai angai kan ta na him lawani atia Rosie chuan nilove je kanu le pa te heta hian an la renga chin ka kalsan thei lawani thil ni na dik tak she thiam tura kan siam phut angai ani ti chuan kan pani hian kan dun thei chawang ti te kan tlan chiat thuai angai ania kan hmalak zel dan tur chu kan ngai tu azel mai don alum ti in man ho tak le lau thong takin asoya je ka chuan hadam te Rose nangma le midang te po an him the nan ti dan tur ka ngai tu azel don alum ti in anema chuti lai chuan Martin mi ten lo hu in an zui ta ngala chu an hria chuan je ka le Rosie chu man ho takin an tlan cheta ani
lal fanu Rosie nu le pa te pin tan lama ve thung chuan Martina chuan anjil ru hne tumin lal te nu pa chu thiam takin alo ti puya lal chuan Martina hne na chuan Martin khalong mi khan Rosie ril ru hi azial a ani don hi hei hian iril ru tinuam theilawani chuan he lunga hian lal fanu nen inin ne na tur chu kan buat sai mai donem ni ti in Martina hne na chuan asoya lal nu chuan ni e chu thil thatakani inin ne na hi kan ti fel thua yanga ya ni hi chuan Rosie po in khatlang wal kha abuai pui zui to lo mayang ti in alo soi ve boka Rosie nu le pa te thu soya sha chuan Martina chu alom hle a ole in rot na chu kapome ma selal fanu Rosie min endan hi chu nuam ka ti chi alawa chu wangin in shil non venga yani ati a lal chuan lungai ma da che kan lo ching fel vek mai don alom ti in achanga ti chuan long chunga chuan in nei na chu an buat sai chuk mayani ama ero chu antum ang chuan thil chu akal tluang don lo ni in alanga hun rei tak nuwa po chuan lal fanu Rosie chu alo lang mia lawani chuan Martina chu atimang ang to hle maya chu sha in lal chuan lungai lo turin a hnema Martin in beng dai sham ro Rosie hi ne jana chang khan ke ni pon kan la mubik lawani muntina kan jong kwal to a ma se ati lai tak chuan Martina chuan lo pot chatin ma se engtin mo alo ti tuara Martina thinrim au thoma wang chuan lal nu chu aphu zoka ma se Rosie chu abawani melani kan jong mzo tlat lo ti in lungai takin alo soya chuta chuan Martina chu insum zo to lovin ani na dik tak chu atilang chanta a atok ta via ve nangni hi ka do reng thei to lo chewani veng tu te u an pani hian man ra u ati tamaya athupek ang chuan veng tu de chuan lal le lal nu chumanin tanina an khung tani an chunga thil thleng chuan Rosie nu le pa te chu achong ema lal chuan Martin nang hi ati mek lai chuan Martina chuan o ni e long chuam mang ka ni hi lal fapa hausa tak anga min sha theinan mitam tak ruain poisa tam tak ka sengani tuna hian kasum central ta kha mulet le vek ka duni min hanshil te ule khoya nge in ro in da chat ati tun maya Martina thu soi asia chuan lal nu chu in chir takin atap zoya Rosie kha lo ring mai la thatur ati a Martina chuan chutiang tur chuan atlai lu tuk to ni in ro chu khongin da min silwat mai ro ani lo chuan kati hlum don chewani ti in avau khur mayani chutiang din hun khir taka chuan ti theidang an nei miaw lo wangin Rosie nu le pa chuan an ro omna chu an puang ta a ma se thil mak deuh mai chu lal te nu pa in an shil na huna chuan Martina le hote chuan ro chu na chatakin zong ma se an mu zo tlat lo mayani chuan Martina chu atilung oi lo ema engtin nge min ti der ngam zo tuna hian atop nan hun ka peliang cheu thu dik tak min shil lawani vai chuan in thidona ni atitun tuna lal chuan thil zia hi ka she thiam lo tak zetani ti in lungai takin alo changa abe se anga thil akal tluan lawa wang chuan Martina thinrim chu a in seru na sa to hle ani chuti lai chuan je kale Rosie chu an lo thlenga ro thili du ni tiro suam mang nun rong pa hei heta hi a om veke ti in je ka chuan Martina hna chuan asoya Rosie chuan ro chu in du tak lovem ni local thuai ta che u alo ti ve boka chu atan thangani ti reng shelovin Martina chu hlim takin anui chuaka ami te hna chuan Rosie le che ka chuman tu le anthil ken chu lak sak turin thu apetani ti chuan ro thil lak sak tum chuan Rosie te lampan chuan ankal ngala je ka chungun nam nen Rosie phen chuan ading rana
Martin a chuan tuna hian khongin tlan chhiat thei ta kang le rang ka chak kha min pe nga lawani chuan in pahnih khan in thi nga lang ti in avau zuya Jeka chuan Martin chutiang chuan ilongai tak takem ni ti in hlaulo ti hria takin asoya Rose hna chuan anni hi kan zua duangem ti in azota lalfanu Rosin tun hi chet hun takani e ati vele chuan Jeka chuan angun nam siam tak chule kangin abula shui chu asa chat ngala an thang kama chuan Martin ale mi te chu an ok ta chat mayani ti chuan Rose nu le pa chu an chua ngal boka Rose chuan kanu kapa in thu ka oila wangin ngai dam ka dile ma se je ka hi ka ring tlatani nimin khan je ka nen hian in pindana rote kha kan thukru veka ti chuan thang kan lo kam bokani atopa chuan van ne thlak takin kan hlotling ta ni hi heng zong hi je ka thil ti vekani ani hi om hlau lo che chuan kan ne zong kan chan mai ba ka kan vai hian kan thi vek nge yang ti in anule pa chu ashila lal chuan ka fanu min ngai tam sha mang che ka thu ka du em awangin eng thila ma karon ma save ngai lo che a I pasal tur chung changa po keiman kalo soirem mai khan I hlimna tura kalo ngaya ma se kalo ti swalani ti in thiam lo takin asoya an chung konun na achan himsak awang le thil engkim awang chuan lalnu po in je ka chu lom thu ashil ve bokani chutiang chuan Rose nu le pa te chuan an ti swal thri chuakin an har chuak ve ta a ti chuan an lal rama kir le in Rose le che ka te in ne na chu ro pui takin an loma an dam chung hun chu lim takin an mang ta zelani